Himnalung pui Krista thlir tu ta chi pai le vek ule hei voine hian pathian thu tote han sei le kan du a ka sauna hi tu sam thin lo me theia ka sauna hi phone try record ten ya wang hianin du tu sam thei lo wa kanil ruwa pathian thu lo lang ang te ti hian record chop me thin kan ya wang hianin sam kha chuin ra thiam hram thon ti kha kan ro sei ma sa ani a chu me hre sakra phram thon nia pathian thu cherin lo ngai thla ang daniela bung so pani chang ani ma chen dang o daniel thu chu thup la lekha bu chu char tlat ro tom na hun thlengin mi tam tak an tlan vel anga hret na te pung thon ani atia lal panan thu mal som ro se tuna kan chen tak ang khanin daniela hun ta ngai to le honi ngai to chuanin hun yen chang kang hle to hlen kan ria daniela huna lal pan in larna lo mu ti rakha mane sa thleng chho to a ma se nang o daniel thu chu thup na char tat ro tom na hun thleng mi tham tak an wak vel ro anga hret an te pung alo tiang khan honi chu hret an te pung to a ral thom ni se an ne tha to hlom khop mai heng then lo ni so crystal lo kal nei to ji an tilak cheng hle in kan ria pathian mi te hi muang thei kan nin to lawa thei top chua malam pana tan zel tur kan nin to anin ti cheng hle in kan ria ani daniela hun lai chuanin kan ngai to me thina daniela hi ni taila a lalpa te chu thlang no nem ni ti me hi ol don in kan ria ma se vonia chu nei ti hi ani a kan hrenin ti ro chuma chuanin pathian mi te hi kan muang sualang ti a hlo om khop maya in hlar hin na to torot kan ham anga to hle in kan ria ani opatia bung khat chang lia chon ten kan mu a mu angin sang taka thlok chhoma ala ibu chor thi ji kan ta che poni ma sela chu ta chu kala thla ang che lal pan ati atiani lali so krista lo kal huna hian ka pathian hi kan benuk san thei don lawa mu angin sang taka thlok chhoma ila ibu chor thi ji ka che po ni ma sela chu ta chu kala thlang che min ti ani voni hianin kan pathian hi enga kan benuk san thei don chong lo chumi ani wang chuanin kan te tu thada maya chu lom taka halal ni su krista thana in pek ani ti hi kan hada poemo a pathian min te jin konga chuanin hling te buar te thang te har sa rang pal per tur omang chung te po chuanin chel tak om zel tunin kan in ngel ani thupuan bung thum chang cha pakha khanin kalau kal thoi thone inal khum ka tu man la salo na chen thil sa vong tla ro ti kan mu ani li surprise style local trap to a chuwang chuanin kan thil nei sai kan phona hun to a ke ma nian pa kan nei kan nei lo ani chuwang chu pathei me chu ho la palam hoyang amen